Mishing Hming hi thilpoi mo tak mai ani a dam chunga putlen to tur ani tlang pui boka sak uluk po hi angai hle renga mizo pi le pu te hun lai ta to tun thleng po in alani anga ke mani ngei po in kan hming pho ani dang le an pho chan te soitur kan hrenel nual hlomin arin oma Hming hi thilpoi mo tak ani wang po ani anga khovel hun sang sanga po hian Naute Hming atana Hman Phalh lo hi alo om ve zela tun tuma hian khovel mun sang sanga Hming atara Hman Phalh lo langsar zualte kanen hodol ani ama sabera chuan Facebook hi mitin riat lar ani a Mexico rama hian tlem lai de atang to khan fa te Hming atana Hming mak pui man an ching chawa hemi awang hian sarkar chuan thu chu asiamin Hming atana Hman Phalh lo samruk le pakhat zet mai atar chuaka chung zinga langsar le mit la fal na pakhat chu Facebook ti hi ani a tunlai khovela mihring za a somthum le parial zet hian Facebook hi khoi anga chut ani a chuti khopal lar ani awang chuan fate Hming atana lo phu tok anom ngei dona hei hi Mexico rama po hian thlengin sarkar chuan thu chu asiam ta a an fate Hming atana Facebook ti phu hi an phal lowa hei hi achan ber chu ano pan lai le school vela akal huna an lo chainom na an hlo wang ani a kan school vela te hian Facebook ti Hming pu lo lut ta sela lo chai fiam tok chu anom ngein arin oma Facebook a hi atrap ho fo ta veang full stop alan dan kan ti don nge sentence to pa dot kan chut keu full stop a dot ang hi ani a then khat chuan period te po anti boka mitam zokina full stop tia an lam hi ani a New Zealand rama nu patuak thar de chuan an fa lo piang Hminga chuan full stop ti hi an du tlat peka a Hming hi an phual hlo tling man trap hi ala masila thunei tu ten an han ziak lut dona hetia Hming atana dot ringot man hi ni thein an hrengang lawa hemi awang hian an phal sak ta lo ani ti chuan thu chu siamin hetia full stop baka hian backslash kan tiang chi te asterisk sign kan tiang te po hi an phal lo zui ta ani sara tunai thil ngai thak kha adik chi a sara ti Hming hi Morocco rama hian Hming atana Hman Phalh ani mi alawa sara ti Hming hi juda lam hoi Hming ani awangin Morocco rama hian Hming atana Hman Phalh ani lawa masela ti dan pakhat trik a om ve a Morocco rama I oma ifanu Hming atan sara ti phu idu tral ani chuan sara a atopa ace telawin sara ti ringot hi Hman Phalh ani thunga tu Arabic lam hoi trong ani ve to a ani rama hian an pom thlap ani sara izun zamani ti hlate po hi zuk sak vengot chi ani lo mei theya ukim kimate ho chu zukal ve sela an buain mei thei ani Adolf Hitler hi tungai ani inhrilnon kan ngai lo anga mishing piang to zinga chiatna thlen hnem ber pol chu ani nge yanga akai shuai sarkar le indo pui pahni na hunlai vela che dan ro wa tak awang khan ram tam taka chuan hepa hi huat ron alani a New Zealand ram anga te po hian Adolf Hitler a ni hi phal ani lo shima ifapa kha Hitler a ni tir ram itum ani point bei fan ma la a thei lo tluk ani hetiang Hming shim hi no pagin an pu ani chuan an nuna lai an ru thlagin ngong thalo tak anei ngei don ni in an ringa khovel om chung chuan tu mai in hetiang Hming hi puto lo se an du hial ani kan college a po khan department danga vai pakhat asam lam mi hi Saddam Hussein ti Hming pu hi alo om to a kan hriat tir kha chuan in sum a har ve du khop mai Hermione Malai Greek hun ata to Hming lar ni ma sela Harry Potter awang hian a lar zual hle a Mexico rama bok hian Hermione ti Hming hi an lo khap ve boka hei hi a chan chu Harry Potter fans ten an fa te Hming atana an phua sup wang ani a chan ber chu bullying lo wang bok ani a chainom na le fiam na sat an to pha an lo pui wang ani a hediang doi thiam Hming hi an pu ani chuan a thadon lo hle ni in an ring ani Natela
kumsang ni le som panga khan French drama just pakhat chuan nupa nena chuan an fanu Hming atana natela phu antum chu dan kal ani thu a thila hemi te nupa hian zom du lawin court a case te an file a court a chuan anin lan ta a anni hian an fanu Hming atan hian natela ti hi an du chan te an soi ve a an soi dan chuan natela ang main an fanu chu thlum le lar ni se an ti a chan thatak chu ani ve tho mai just te chu ni danga local le turin an hria tira ta chuan thu top an siam thei tur thu an hrila masela hemi te nupa hi court a hian an lan zui talawa an putlen tir ta te po ani mana et symbol email address kan han chulu ta atopa et kan tiang hi ani a hei hi China rama chuan Naute Hming atana man khap alo ni ve boka an fa te Hming tur hi an hai chang ve hle te po ani anga voi khat pian ve mana hetiang Hming toy lu tuk put tir re re te han de ve ila soi thei kan nei lawa an thu thu ani boxi a masela wa nei thlak tak mai in China sarkar hian Hming atana man hi alo khap hlo maya China rama hian Chinese horpa tello et kan ti mai ba ka hian thil dang dang po hi Hming atana Hman Phalh ani lo shim shima chu chuan tuna kan muang symbol le number zong zong hi a huam veka kan fa te Hming atan kan lo du ve hlo age China rama chuan Phalh ani mi alo ania epi le pu te pon an Phalh ka ring chi alo devil kumsang ka zakua samko le pali khan Japanese nupa chuan an fapa Hming atan hian akuma sap tronga devil kan tiang hi an phu ave ma mai boka mizo tong chuan ram huai kan tiang hi aniang chu an fapa Hming atan ram huai ti an phu ani chu atira chuan thunei tu te po chuan an lo pom pui ve mai boka masela thlani nuwa chuan anu le pa te chu kawin chu tiang Hming chu an putir thelo thu an hrila an tilui ani chuan no pang chu an ti bur bang anga ngain jail tan tira an vota a masela apa chuan adang daya Japan rama hian hetiang Hming pu hi ama a omdona thariawin a hretata masela lo theilawin an thlak sakta a Hminga chuan emperor ti an sata ani ram huai atangin emperor devil emperor po ani mai thei for real New Zealand rama bok hian lo let le ta ila nupa chuan an fapai lai chu ultrasound mangin an ena an pa chuan tuna chuan atak tak anita for real a hantia an nupa chuan chu thumal chu tha an ti hle a an follow piang tur Hming atan chuan an ot ta hle a for real ti chu pho an tumta a an fa chu alo piang tangeya an ni hian for real ti chu pho an han tum ta boka a Hminga number a omawang hian thunei tu te chuan pho an lo phal ozong lo maya masela apa chuan for real ti a an ko tur thu ala soi fana ti chuan official name a hrana thlansak an ngai ta a an nu pa hian an fa pa Hming atan hian Superman ti an phu ta ani hemi te nupa dang dai tak mai hian fapa Superman an nei ta ani chu for real atak tak ani atobera chuan Hming turulu tuk tak mai kan neya BRF XXCC XXMN PCCCC LLL MMN PRXV CLMN CKSSQL BB 11115 min request view ma wala ka soinan download kumsang ka zakua samrial le pati khan Sweden rama hian mi thale aro pui te chuan mi che ho ne na Hming in trauma Hming in ang nei hi an du lawa chu tiang khapna dan chu an duang ta a chu aminol pui te hian du lawin chu tianga ti ringot chu thra an ti lo hle a ti chuan an ni ho hian an du lo na chu an lan tir ta a an follow piang chu an Hminga tunami ang khian an sata a kasainan donlo kiti kha indu le inlo ngai thanan mai don ne a phu tu te hian an du lo na lan tir an ni boka albin tia lam tur an ti ve tlat thunga
hetiang ming an phu hi thunei du ta hian an phal sak lo chiang hle maya ma sela du lo na lantir dan dang dai tak ani kan nu le pa te lung oi lo hian kan nga ta na lo phu viang ti chu thial hlam om tak ni in ka ria hlo nei po in ka du kher om lo e khitiang ming put chu a hlo zir ta po ani mei thei boka ole kha tun chuma ka le thau thei te an ni a en tu te chunga lom thu ke se